Engtik nia emaw chuan rualhlui te kha i thin lunga an lo thar le anga yen rin lok vawng ni hau lovin an sul nu le in nunhlui te chu i ngai tuana an lo lang thar le ang fi alo ruain abula chungin in hlim ni te in mang an ni le a hun nuam ber atanga khir khan ber thlengin an ron lang thar le nge yang ngai vawng vawng chungin ko kir thei to lo chu ko kir thei se tiin ila sum tu afananga nimin ang main a then chu i thin lunga an la cham non tluk tlukanga ti thei nei sui lovin ko har lung len chu shom ti ang reng takin nuam ti veng venganga a chan chu nunhlui duam le rual te ne na limni shria chang tlak i vang ani mangtra ti a ivailim man lo te chen kha imitla an lo lang thar le anga aming i hriat to lo te chen khan i lung len na chu an bel cha khuan urot ang rengin thennar ma i cheng meu sia i audin zo lo chu i aunan ve fowanga aliam lai thlirin alem lai te chu ila nui pui ve fo om sia khati hun lai khati in i chui kir lo thei lo wanga a shom lai ber i tur chu than chan chin te ka nunhlui ngai nom an na chang zo vek ton si lim thatlem te a nui ho ne da chu an hu chuang anga song tu na in zuin chan chin tamtak an la hret chu tir ngai ang che an liam an ral mitla limthla song tu na thin lunga abak atak raman chang to ngai don si lo khuan ni ila chu ka chel ding nge yang tia i thla lai big em hun te chen khan molan liam san to don si che limni te chu limthla chutiang bokin limthla te chu mitthla te chu song tu ana chutiang zelin zoi muangin an liam san che anga kum tam liam ma se inil phal to don si lo voi khat chi tia tu tu sampu thlen thei lo lai kan nunhlui tamtak te ka voi tamtak lo thleng non le se tiin ui em in vai li ma tul to don si Engtik nia emaw chuan hminga ko thei to chiah si lovin thiam zirna runa i rualhlui ni ti hrereng chungin i emaw tiin in kalpel anga a then an famanga a thenin khiang an oyanga a then tawng le ngai to lo turin mualhla tamtak danah an liam vawng to nakina chuan chang chen wan lo ni to anga Engtik nia emaw chuan pi le puan lo ni to ang ton le ani alo her chu ka ni po in mani na thu awangin rei tak in ni ho to lovanga second claim te iton changin inun hlui liam ta kha abula changin i chuinon ve to lunglen zai sa in i hoi kir ve fowanga rol du ngai na hla chu mitthla an mel lang rak chungin ila sa in ila ngai thla fo don sia thennar malom ti in khuarel chu idan zo lovani ti hrereng chungin inun hlui a chuan i cheng non ve fowanga rol du te chan chin chu thon thu in i soi ve fo to ang lunglen zai sa in i hoi kir ve fowanga thennar malom ti in khuarel chu idan zo lovani ti hrereng chungin inun hlui a chuan i cheng non ve fo to ang rol du te chan chin chu thon thu in i soi ve fo to anga ngai em in voi tam tak na tan len rol du te u dam takin le tiin ila soi ve nge yang len rol du te u dam takin le tiin ila thla liam don ve nge yang